ni tinin an chen in chauka a eitur an lei sa le an lo khol sa te chu alo bo ze maya chhun lama imo na thoka kan han chua in lama eitur tui nai tak takin min lo nga ka ni ti han sha te hian in lam thlen hlan kan ngak le thin ani kha tun chum kan video kan ron tar lan tur hi thil thleng tak tak ani a an eitur la khom sa ni tin maya chauka atanga a bo ze a chan le a phena thil om chu enge ni ta angle chutia ni tin mai eitur an la khom sa alo bo ze ta mai chu ni engemaw zat aliam hno chuan jemi chu ain sum theidalwa a chen pui abial nu eni hnena chuan nangma hian ilo labo thin jok nge midang ilo pe thin ti in thinrim in sum tak chung si chuan azota tol maya abial nu eni la chuan mak ati in a hoi hu ringota ma se jemi chuan tuma chen pui dang le han la om tur midang an nei lo awang chuan arin helna azol da del zoka jemi chuan an chena ina thil thleng fo ni tin maya an eitur la khom sa lo bo ze mai chu sha chwa dan tur kong azong ta a ngai to na chi sang sang a sen hnu chuan thil pakhat angai to chok ta arin helber chu abial nu a chen pui eni alani renga eni la in ani lo thole do ta in puna ani ti in abial pa jemi chu thinrim mai sen hial mu khopin abial pa laka hian alo phana sa to mai si a jemi chuan a thil sha chwa do chu sha chwa ngei tum chuan abial nu sha lo chuan hidden camera chu leita a an chauka a vuana rem chang lai le an chome le thlai theilei savel anda na langkim theitur chuan a fitta ani hidden camera a chuan engthil nge ron langta abial nu eni chu ani nge yemle jemi ming pum chu jemi khaning ani a new york a in le lo nein a khosa thina ama hi lemchan lama po sol nu lo nei nol to ani a jemi a hian abial nu eni nen living relationship nein in khata hian an khosa don ani chutianga an pahnia hunhlim taka an man chhomek lai chuan jemian an pahnia an ei atana a lei kholsa ei tur tui hnai tak tak ni engamoti atanga abo zel tamai chu mak atia abial nu eni chunga chuanin aring hlel tatlat maya atira chuan jemia le eni chuan an chauka thil thleng chungchanga engemaw chen chu an han ngoi bo pui ve maya ma se ni tin maya abo ta se mai chu an thathiam talawa chutianga hun engemaw chen an man dun hnu chuan jemia chuan abial nu chu heng zong hi nangma thil ruam man emni nanglo chu midang ti tur he ina hian an omlo ti in thinrim tak chuan a ang ta phiar pher maya zan khat chu jemia le ani chu pindan shan ve ve an muwa chutia an mut nu rei vak lawa chuan jemia chuan an chaukalama pen thomri a hretatlat maile chu a thil sha chuan ama po abra khain mak ati hle maya mishing thom nge chu ni ina sha a ti chuan khoma tanga tho chuakin an chaukalam chu thom dim tak chung chuan awa pan pheita a chauka awa thlen chuan tuma reng hmu tur an lo omlo thomri sha chunjom tur la ombok si lo jemia chuan mak ati hle maya an eitur da thatsa e mai thaitura siamsa fridge an da te chu ave en ngala ma se ama ang thobin alo bo le ta ani chuta jemia chuan abial no pindan dangamu chu manmo takin ava pan pheita a abial no eni thil ti nge ya asya ta wangin jemia chuan eni chu okivin takin rukro ang shima aru karala thil ti achulem ni ei do ani chuan thatakin ei mai ro ti in a how to vak maya ma se eni chuan ani lo thole chutiang thil ati om ashat lo tho abial pa bula chuan alo sui vele a chutiang chuan an pani in kara injin helna alo om chhol zel ta ka chuan anin kar tho po in chatlam apan pha ve ta hiala jemi chuan chauka a thil bo thin chu makati theile maya arin helbir abial nu la achang na sa si a pon lama changin midang an ron lu ti donila chutiang engma pon lama changa chauka hanluna tur om a ombok silo sawa emo ram sadangin emo anla thina niang a hanti la in chutiang hnu ma engma a ombok silo chutianga engma fin fiana jemia hian ani thelo awang chuan hidden camera manga chui chwa the a in rin awangin hidden camera man chu atumta a mu har satnalai tura camera chu fitta a he a camera kam hi a chen pui abial nu po engma shil du lawa hei hi a chanber po abial nu hi arin helbir ani wang ani enge camera chuan ron lang talia jemi chuan camera chu aduna lai zong langkim theitur chuan a feedback nuwa zanmu turin a inbua seita he camera hi zanlama thataka hna thok theitura duan ani awangin athil sha du ber chu a sha the be seitlata ti chuan atu kaloni chuan video record chu a enchanta huni engemoti chen chu camera ma a chuan engma ron nang omlawa ma se ahnu dar kar ni nu vela chuan me che pakhat almira lam panarkal ron lang a mutatlat maile abial nu alorin helna zongzong kha adik ni in angai ta mya maya hetianga abial nu mevin alo ti thinia asya ta wang chuan a hota em maya
video record chu a en chun zom zela a footage camera dang an hong le chu me chha tho chu almira bula do kan kya nga chuan inchung lam atanga aron chuk thalai a mule ta a mel alan chian theilo awangin hriat chian tumin a en chang hlia chu me chia fridge le almira vela eitur omte a eizo hnuwa inchunga alon le turon let le chu camera chuan alo la fu da hlau mai le jemia chu makti na hli rina khat le ta camera aron lang me chia kha abial nu emoti kha alo ni reng reng lo maya video chu zoom in an en chian ngial po in a mel shat om ani ashilo engtia an chen na chauka om ve ngot nge ani engtik atang khan nge a om ti de angai to a mak atim emaya a hlaude nge nge ani ti chuan pindan atang chuan police call ngal fatin thil thlendan song song chu a shil zo nu chuan an chen na in atanga chuakin police lo thlen hun chu pona alo ngak taran maya ti chuan police te an ron thlen nu chuan chauka lam chu an pana me che omna lai nia an hriat almera chung kwa chu an han en nak chuan me che pakhat mel failam pangle samthur bum chu an han muta a police ten thil omdan le jemia te chauka a omna chante chu an zot fi angala kar ni liam ta khan thil ruk tur zongin jemia te in hi aluta chauka awakal chu ei tur chi sang sang a mu khan a it em maya chu ta chang chuan pon po chuak to lem lovin jemia ei tur lei khom sa chu alo ei sak thin hi alo ni a ama hi kut do chena tur in po nei lem lo arim chang chang la khom le dong khoma ei mai thin alo ni a he me che khongai thlak tak mai hi atira chuan chung ko pa ngai tak ni thin an ni a an nu pa in ti thiam lo awangin a pasal nen hian anin thin to a fapa pakhat an neya a fapa ne na khosadun an ni ma se wan dwai thlak tak main natna chi khatin atlak bok awangin aril rolama ngong aneya aril ru po mi pa ngai phak che alovin a om pha ta a chutia a fapa nen chawa an om lai chuan a fapa po wan dwai na atok vele hlau mai an thona atanga a holam chu car accident a aboral le ta boxi a ama chom tu berle enkol tu aboral le taxi a chuan chu me che khongai thlak tak chuan mi te khongai na dil mai lo chu kongdang omin a hretalawa koddo in hun a mang chhota ani jemi ali abial nu chuan an chena chauka a lo oma an thil lei khol sa lo e zo sakzel tu koddo chanchin an han hriat chan chuan an khongai ta em maya enkol tu nei to lo ani awangin le kalna tur dang anei don chuanga an hriat lo awangin jemi ali abial nu eni te chu police ma a thutluk na siam fel ngalin an chenna compound na inte saksaka a thei ang anga enkol anin huam thu an shilta a ti chuan chu koddo khongai thlak tak mai chu an mo phurna ala in an enkol chhun som zel ta ani